Lai ve la hian thawm iron siam thin ei ngan ria bathroom ah hian e thawm ni awm tak tak te iron siam thin ani awm tak ani a i awm ani chuan tunah han e teh le he bathroom ah hian ni awm tak tak a i lo e thin ani chuan ka hmuh lai hian e teh le ka hmuh lai hian e rawh le a luatu te tih thla phang thin a ka hmuh lai hian ka awm lai hian e rawh le helaiah hian i rawn dak thin ni te pawh an sawi a thla ni awm tak te an hmu thin a rawn dak pawh heu rawh le heti laiah hian thawm i rawn chhuah thin niin an hria a insu thawm ang deuh te awm thin ni ten an sawi a insu thin tak tak ani chuan tunah hian rawn insul a helai darthlalang ah te hian i rawn in lan zauh zauh thin an ti a ni awm tak tak ani chuanin rawn lang pawh heu rawh le i e thin tak tak ani chuan han e teh le